Zaitui boruak a tlak lai hian he lamah thlarauin mihringah min pam a thusawi chakna a lo kal a, chu chu kan vaia ei tur a ni em tih hi ka ngaihtuah thin a, tam taka ka thut bopui thin a ni. Kan chakna na zawng kan va au chhuahpui hian helai thlarau boruak kha a ti kal tluang em tih kha ka ngaihtuah nasa lutuk hian thu tam tak ka sawi lo phah a, tin ka sawi tur hi Keimah ei tur nge midang ei tur tih te hi ka ngaihtuah nasa em em a, hla lo kal chuan thu a lo kal a, chutah chuan eng tirhkoh leh thlarau thianghlim hnathawh inkawp lo kal thin hi awm a ni. Chumi thlir hrang thiam lo a pangtu zawng kan au chhuahpui hian hliampui tuar an lo awm thin a, chuvang chuan vawinia hian eng tirhkoh lo kal a ni em min sawi tir tuma hi tih hi keimah ah Ka in enfiah thin a, ka tawngtai nasa thin a ni. Helaiah hei ka lengkhawm ve zeuh zeuh tawh a, ti luihna a min kar a nih loh hian chuan ka ding ve ngai mang lo va. I hei vawinia pawh a vawi tam tak hei pu chhuan pawh bik tur zing ve tawh a, i ka inthlahrung khawp mai a, zai a tha si a, a nuam ka ti a, zai hian van kan han hawlh thin hian ka hria a, kei chu nuam ka ti a, kan zang haih mai hian ka hria a, tih ka lawm hle a. Vawinia sawi tur tam tak keimahah chuan a lo lang zut zut a, Lalpan a chawi dawh a chawimawi duh mi chu tu hi nge ni tih te hi a lo lang a, tin, Israel ram Pathian thuthlung an bawhchhiat avanga ram nei lova Lalpan khawvelah a vawm darh vek hnuah UNO kal tlanga ram a pek leh Israel lo tiak tan tir Arab ram ten tih tih boral tuman han beih rawn te kha vawiin hian ka rilru a lang ta uaih uaih mai a ni. He Zoramah A lak tlak pawn lo nga. Ka bo deuh duai thin nia kei hi ri deuh thawr thawr tih loh hian ka zak zum phian a i mi zingah pawh hian lenkhawm an lo khat thup hian chuan ka lut ngam lo ka kir leh nal nal te pawh hi a awm ve tho a ni. Chuvang chuan he Zoramah 2010 Chho atang khan kan hre ve tan a thil hi. Chut atanga he Israel na Pathian thu lo tiak hi Israel ram UNO in a ram thar an din sak leh a, chu Israel na Pathian thu Ephraim Israel lo ding chhuak thlipui leh ruahpuiin ral leh hmelmaiin tih boral tuma a hrual dan ka ngaihtuah hian vawinia lo kal khawm Thlipui leh ruahpuiin a nuai hrep tawh hnu a, eng tirhkoh pain Pathian thu hmang tho si a ambush a tih boral a tum a, kal tlang ta te hmel ka hmuh cheu hian ka lawm lutuk ni vawiin ni hian. Amaherawh chu vawiin hian kan zik tluak ang em tih erawh chu ka hre lo tih. Tunah hian lungleng mek te pawh kan awm leh tawh a ni a. Chuvang chuan he nau lo piang tur hi he eng tirhkoh pa dan bawhchhe pa boral papa hian a thik em em a, a hring a hrana tisa dan atanga tih hlum a tum lo a, Pathian thu vek hmanga tih boral a tumna kawng hi kei mahni lawk atanga pawl chhuak ve hian ka hmu phak tlat mai ni. Chuan he pawl ka chhuah hnuah hian Mi tawn ang tawng lo mah ila, eng tirhkoh leh Lucifer-a an tih te pawh Lalpan min pachhawn tir tlat mai a ni. Chuvangin thlarau na zawng eng tirhkoh, he Ephraim Israel tun din leh tur leh kaihthawh tur lo ding chhuak tur tih boral tuma vawiin ni thlenga fin rawl chhuah eng tirhkoh pa chet mai ka hmu thin a ni. Vawiin ni ah hian kan rawngbawlna ngaihnawm tak pakhat ka share ang che u. A khaw hming kan sawi lo vang. Chu khuaah chuan an tual upa hovin pawl an chhuak a, a zat ve aia tlem hrat hi pawl an chhuak a ni. An thi khawp mai a pawl ram lamin. Chu mi ah chuan tual upa ho chuan an chhuak a thalai rual nen an hlim si a. Eng tirhkoh pa rawn chetna fing tak mai a chu chulaiah chuan Rawngbawltu hmeichhia pakhat Synod pawhin a hman ve thin pakhat hmang hian chu tual upa chu a zu luh chilh a, Lalpan he khawtlangah hian ka thlarau mi thlarau mi awm chhun chu he pa chiah hi a ni a, i rawngbawltu pui tura ka buatsaih a ni a. Chuvang chuan chu sawm rawh min ti a, nang chiah hi Lalpa mi he khawtlangah hian thlarau mi awm chhun i ni, a ti ti ta a ni. Chutah chuan chu pa chuan vawiin ni an hlaiin fakna kan hmelma sawi chhiat nge rawh kan thian tih te hi Joshua ho pawh khan Pathian kam chang ngaithla hman loin Gideon ho khan an bum a nih kha. Chuvang chuan Lalpa aw ni em? Nang chauh hi thlarau miin khua awm chhun ni tih chuan kha kan Pawl chhuak pa tual upa pa chu fakna rin a ti a ta tlat mai ni. E ni maw? Rang takin a zui ta. Tawi zawngin chu nu chuan chulai bialtu pastor chu a phone a, I bial buai ka ching fel e, crusade na hun min pe rawh le a ti ta. Rang rangin a pe a, chuan kan pawl chhuak tual upa leh thalai rual ho chuan an zui a, press kohhran ah an lam ta mup mup mai a ni. Chuan chu nu chu rawngbawlna zau zawk neiin hmun dangah kal zel dawn a, chu tual upa ho chuan lo han haw ula inkhua ah pawl ram chhungah khian Thuthlung mi sal tang an tam lutuk a, chumi la chhuak tur chuan lak chuan tul a, la chhuak tur chuan Paul a i luh leh ngai. Paul luhna tur lehkha lo ziak fel diam ang che ka lo kir hmain lo ti fel vek rawh tiin chah ta a ni. An haw ta a, chuan chu tual upa pa chu an nuin, Eh, Bible i chhiar ang. A ti a, mahse an na ta tlat mai ni, pum te na, kawng te na kal thei ta reng reng lo mai ni. Chu rawngbawltu nu chu lo haw a, tual upa chuan Paul a lut fel tawh em? Paul luhna a ziak em? Tia ziak lo, saw dam lo a chet pawh che thei tawh tia, a thi mai ang chu thi pawh ka thu awih lo nih chu ti ta ni, a awm tawh a ni. Vawiin thlarau a i awm ang u. Tu thlarau hi nge eng tirh koh tih hi hriat a ngai. Lalpa ropuina ka puam duh a ni. A takin min face tir tlat kei mi chak lo ber mai a hi. Chuvang chuan chuan a na ta a, pa ber chu a thi pawh thi meng chu thu aw hek lo, phone lut duh hek lo a ti ta a. A nupui pawh chu na zui ta tlat mai a ni. An mangang hle a ni. Chutih lai chuan an khaw thenawmah keini thian ho rawngbâwl turin min ko ta, kan kal a. Kan chanchin an lo hriatin an khua atanga chulai khaw pan tur chuan ngawkar a rawn kal a ngai ta keiin palai pahnian rawn intir pa pahnih ka sawi rei mai thei nia vawiin nia hian ka ding ta sa sa i chuvang chuan an rawn kal a, keini kan thleng chiah kan thlen in tur kan lut chiah rual rawn lut a, thingpui sen kan inrual report an pe a ni. Chung chanchin tun ka sawi zawng zawng kha report an pe ta. Chutih lai chuan ka thianpa hming ka sawi mai ang a, Serchhip pa biak khat sang kha in hria ang a, i saruaka kawng zawh pa kha. Kha khan report an pek lai khan Pu te u lo ngawi lawk ro, tuna he hmeichhia zentel ui cho nawh chi zuar hi power a nei lova, nangni thuthlung mi ten inzui avanga power nei rawngbâwl ni nangmahni zara. Chuvangin inzui lai hi kian san ula. Engmah sawi tur nei lo nga a che hawl hawl ringawt mai ang a lo ti nghal a ni. A sawi tur ngaihnawm deuh kha lai khan kha pa thlarau mit var tur kha kan kal hma a hmuh sa ni tawh a ni kha report pe tu pa kha a mit ata lapua var tla kha hmuh lawk sa ni tawh a. Chutah chuan chu pa chuan harhna chang nghal a, chutah chuan keini ho Israel mit naute khawih ngam chu Khawnge i tawngtai rual ang ule, he nu hi Israel mit naute a khawih ngam a, a khel ruh ti pel ve ang aw tih khan na lutuk mai ka han tawngtai ta a ni. Chuta phone lo kal chu he nu hian Pathian thu sawi tur ka hre tawh lo, tawngtaina tur pawh ka hre tawh lo ti hei khumah a let a let mai an rawn ti ta Paul chhuak tha lai rualin a ni reng ang chu in power hmangin a ti alawm. Kan thu chat alawm tunah hian kan ti a. A tuk zing khua var ka thawh hmai ka thlen in pan mi rawn kai tho a, Pueles, i motor nen khawdaiah zu tlan thla rawh. Damlo nupa kha kein an lo kal e ti ta mai ni. Tho thei miah lo an nia. Israel te Pathian in an khawih an ni chu ti dam a. A tina tu lama chu a khawih ve thung a, sawi tur nei lun khua chhuah san ta ni. Vawiin ah hian sawi tur a tam khawp mai a. Chuvang chuan vawiin ah hian eng tirhkoh hi he Ephraim Israeli khawvelah. He eng tirhko paia lo ding chhuak tur hi a hlau ber a, a thik ber bawk a ni. Chuvang chuan nasa takin hemi zingah hian lamtual pawh a chuh thin a, Pathian thu pawh a rawn chuh thin a ni. Kei ngei pawh hi ka subject a ni tih pawh ka hriat lo a, chumi bei tur chuan lamtualah Min hnu lut tlat tawh mai a ni. Chuvang chuan power ka nei ka hre lo. A hunah chuan Lalpan power min pek chuan ramhuai te chuan che thei hleinem. Chuvang chuan hei helaiah kan unaute pawh an awm a, i chu Lucifer-a nena inbeihna han min hriatpuitute pawh. Chuvang chuan i an inkarah ka dinga ka phar khan a la rum ngul ngul mai ni kha mihringa kha. Mahse Lalpa thik thu lo thleng nge ka tih tur ka hre lo. A la rum reng kha Satan thlawk boruat hi he khawng lutuk hian min pek tir chu a harh hlawl mai ni. Pick up Tony hian tlangval i thil tawn kha i zakem zak suh aw Lalpa ropuina tur tia pick up Tony hian rawn dawm ting a ni. Eng pawh ni se vawiin ni ah hian ka sawi duh chu. He Ephraim Israel kalkawng hi tihchhiat tumin vawi tam tak thlipui leh ruahpuiin Pathian thu tho hmangin a rawn be rawn ambush a ni. Nimahsela vawiin niah hian ka thlir thin a, a zi ding tur kal zel tur chu thuthlung bawm phur tura te chu vawiin ni hian Lalpan min buatsaih zel a ni. A la mai dawn lo va. Chuvang chuan Pathian thuthlung bawmah kha Israel faten Pathian thuthlung an bawhchhiat avangin Philistia ram a awm daih mai ni. Chuvang chuan a ni lawng reng mai kha lo awk daih teh. Chu thuthlung bawma chu awm lohna turah Philistia rama an awm chiah chu an thihpui a, pan te ngawt te an tawrh phah a ni. Vawiin ni-ah hian Thuthlung a inthlak thleng tawh kan ti a, thuthlung bawm awm lohna tur a awm chu thihna a ni tlat tawh a kawltute tana. Chuvang chuan an kawl ngam tawh lo vangin Philistia hote chuan inhriat vek avangin a shortcut hlirin a sawi dawn ni. An kawl ngam lo avangin e khai, hei kan chhiat tawhna hi, kan thihna te, kan harsatna tawh te hi he Israel thuthlung bawm vang hi aniang. Bawngpui pahnih a note sawr lai, a note dute pe lai ngei mai thlang ila. He thuthlung bawm hi i hnuh tir ang u Israel ram lam a pan emaw an ti a. Bawngpui note hnute pe lai pahnih chu thuthlung bawm hnuk tur chuan an thlang ta a ni. Chuvang chuan chu thuthlung bawm chu a awmna dik takah Israel fate hnena kir leh turin nang leh keia hi hnute pe lai pawimawh nei bu chunga thuthlung bawm Phur tura koh leh thlan te kan ni tawh a ni. Vawiin hlim taka tawrhna leh hriamna in a hmuak che ni a tih pawh vawiin ni ah hian chung pawh chu ngaihtuah zo lo a tap chunga chu thuthlung bawm chu hnuk tura thlan leh koh te kan ni tawh. A ropui lutuk a ni. A kawl lo tu tur ten zentel rama kawl la thiang tawh lo tunah hian. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Chu Israel tu tlung bawma chu Israel te ngeiin ṭap chung kan hnu a ngai a. Chu Jerusalem thar luhpui tur chuan vawiin hian Lalpan min buatsaih a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian chu thu tlung bawm chu an rawn hnuk ta a. Ṭap chung zelin, bu chung zelin an lo te ngai ngawih ngawihin nangni pawn khawvel lamah hamṭhatna chin tinreng, remchanna nawmna chi tinreng, Tlansan chungin vawiin ni hian kan kal tlang theuh a nih hi ti rawh u. A takin keini pawh a hminga sorkar hnathawkah chuan a pawlah kan tang ve a ni mai a. Mahni pi awn te pawn tukhum an nuih sat an nuih zat kha kan ni ve tawh a. Nimahsela thutlung bawm hi kan hnuk ve a ni tih kan hriat tawh avangin kan hnuh luh hun tur hi ka thlir thin a ni. Chu thutlung bawm chu Israel Ramah Joshua lo hmunah Bethshemesh hmunah an rawn hnuk thleng. Israel fate lawm zia kha an lo au dur dur mai a ni. Vawiin chu thuthlung bawm chuan nang leh kei hi min thlen chilh tawh a. Tlem hle mah ila Israel an Ephraim an thu sawi tawh chuan khurh nan ti mi kha. Chuvang khawvel hi khur a tlem tle in Zoram pawh hi kan al chu ni hi. An buai a ni hi. Chuvang chuan An au ta dur dur mai a, bawng chu an talh a, a tawlai lir chuan ek sawm vek a, bawnga chu Pathian nena inthawina atan an hlan a, an hal ral ta vek mai ni. Nang leh kei hian chu Israel Pathian thuthlung bawng chu phur turin, tap chungin, lungngai chungin min buat. buatsaih tawh a, chu inthawina nung leh thianghlim Pathian lawm tlak ni tura buatsaih te kan ni a. Chu thuthlung bawm chu phurin he Jerusalem thar kan luh niah chuan Lalpa tana inthawina nung leh thianghlim Pathian lawm tlak halral thil hlan tlakah khan min pawm tawh dawn. Vawiinniah hian a ropui asin. Chuvang chuan alawm Lal Isua'n Jerusalem a luh dawnin khuaah va kal ula, Sabengtung no thlun tu mah la chuanna ngai lo a awm ang a, Phel ula ka hnenah rawn kai rawh u. Ngati nge tih chuan Isua'n a duh a ni ti ro ti. Vawiin ni hian chu Sabengtung chu an sawi thin, mithiam ten Ephraim a sawi nan ti. Chu chu hrui hrual a thlun a ni, phel ula rawn kai rawh u, tu mah la chuanna ngai lo ti. Nang leh kei Zentel chhul a pai puitlin a vawiin hian Zentel kohhran a hrin puitlin chumi hrui hrual a hrual a te chu hun bi a lo kim a, chu Jerusalem khawpuiah chuan Isua kan chungah chuanga luh duh tawh vangin chu Zentel hrui hrualna atang chuan rawn phel ula he Ephraim-a chu hei ka chuang duh tawh a ni. Chuvangin chu hrui hrual Reng chungah chuan Isua chuang thei lo phel zalen a ngai tawh. Kan chan hi ropui asin. Tuipui senah chuan a chungah kan chuang a min pawk kai a, tunah chuan kan chungah chuang tawh dawn alawm. Kan chungah chuang tih hria chuan Pu Zoramthanga han inpuak siak dawn ta ila kan chak viauin ka ring. A chhan chu power a nei, engmaw contract hna te pe thei, supply hna te pe thei, sorkar hna te pe thei. Kan chunga chuang tur hi chu lei leh van lal ber chatuan daih a nih tawh vangin chuvang chuan vawiin ni ah hian chutah chuan vawiin hian Zentel chhulah pai puitlinin kan awm a, ral leh hmelma ten min tih boral lo nan Thlarau Thianghlim baptisma min chantir a chu chhul chuan min humhalh a, nimahsela vawiin ni ah chian chu kan chhandamna Ephraim, Israel-a chu tun dina a awm tak avang chuan Zentel chhul kan mamawh tawh lo. Chuvang chuan Zentel chhul kan mamawh tawh lo, Lalpan chiang taka min hmuh tir a chu. Ka la pawl chhuah hma rengin rawngbawltu ka ni kohhranah ramhuai ram tih hi min pe ta tlat mai a. Au a ni, pulpit tlangah pawh ka au tawh a ni. Huat ka hlawh nasa tawh a ni. Nimahsela kei chu Pathian min hruai ve dan hrim hrim hi a mak danglam a. Chuvang chuan biakina nilai zan thupui pawn thu rawh, thu rawh, thupui sawi pawn thu rawh, thu rawh tih ngai ka nia chair atangin. Chuvang chuan ramhuai ram a nihna ka hmuh chian em em mai chu Lalsawla ramah khan a ni. Lal a tawi zawng hlirin Lalsawla chu Lal hriat khi a ni kan hria, inhre hneh sawh lutuk tawh. Ral do turin a tir, nung tawh phawt chu ti hlum rawh. Umm, a va kal ta, a va ti hlum bawrh bawrh. Mahse, Pathian thu pek ding sa reng keng kawh lovin ama chhia leh tha hriatna thiang rawnin inthawi thin, ram thisena inthawi thin an nih avangin Sebawng thau tha tha te ti hlum vek lovin a tirtu Pathian tho tih lawm nan a rawn hawn. Tunlai Zentel Kohhran ho chuan Lalsawla hian Pastor ni se chuan han fak leh dawn mai mai a si. A chhan chu Pathian thu ding tawh sa reng ti boral vek rawh tih hi heng ram hian an hre lo reng reng. Tun chawp chila mihring chiah leh hriatna thiang a, a tirtu tih lawmna tura an intuituahna zawng zawng zawk hi mi ropui an ti an chawn mai thin chu. Chu chu ni. Chuvai Lalsawla chuan Pathian tir bakah ama ngaihdanin Ranthau tha tha rawn hawn a, Samuela'n chu chung bawngpa buri te chu aw ka Lalpa hnen thawi nan e inthawina aiin thuawihna he ram hian inthawina uar lutuk a la chinah pawh kan ngaithla tawh Pu Eden pawn rawn sawi tawh Pathian thu awihna zawk lamah kan tlan lo va, a tirtu tih lawm tum tho sin mahni ngaihdana Lalpa rawngbawlna hi Lalpan lala duh lo a hnawl. Chuvang chuan a ram chu laksakin a chhia lawh a piawn Lal Davida hnenah hriat thar thih a ni. Chu chu ni hriatthiam harsa laia chu ni. Chuvangin Bible kan chhiar zel chuan han en thlai la, Pathian tir ram hruaia khaw chhungah pek a ni. Nimahsela hun bil a kim lo avangin hriat thar thih Lal Davida chu Lal Sawla Lal Sumtuala a leng ve ta lo. Awm reng chu a tum. Lalsawla'n meeting pawimawh a koh pawn a kal ngam tawh si lo tih hlum a tum si a khumah lo mut a tum pawn Lalsawl chuan a khum chawpin rawn zawn chho ro ka lo ti hlum nge ti mai. Chuvangin Ramhuai ram leh hriat thar thih Lal Davida ram hi awm dun thei a ni lo. Lal Davida zawk chuan hriat thar thih chuan ngaidamin hmangaihin awm chilh tum reng mah sela ramhuai zawk hian ngai thei lo va, tih hlum a tum tlat alawm. Kan unaute vawiin niah hian ka hrilh ang che u. Ramhuai ramah Jonathana anga thuthlung hmu ve si a, kan thu reng a nih chuan kan la boral dawn. Chuvangin he ramhuai ram hi a tak taka ka hmuhna ka fanu hmangin fiah tir a ni. Chuvang chuan Lal Sawla chuan Lal thutthleng a la thut miau si a ramhuai pai chungin hriat thar thi erawh chu A va inhmeh lo em? A hun bil a kim lo avangin daipawngna puk leh daia ramngaw-ah tlanchhiat a ngai ta. Hriat thar thih Ephraim Israel lo ding chhuak turin ramhuai hlava tlan bo hi a inhmeh thlawt lo. Nimahsela kan hun bil a kim tlat lo. Chuvang chuan Huai deuh a tlan chhiat a la ngai bik. Huai deuh a kan tlan chhiat a ngai lo. Chuvang chuan vawiin ni ah hian ngun takin i ngaihtuah ang u. Lal Saul-a chuan a ngai thei lo, Lal Davida awm a tum. Lal Davida kawng te hi sawi mai a ni hleinem, vawiin hian i ngaihtuah ngun ang u. Engah nge therhlo ho te te vanga kir leh kan tum a, Upa offer avanga Paul rama kir leh mai mai te kan tum tam ta. Lal Davida kawng hi ngaihtuah ila hriat thar thih si. Ramhuai lava tlan chhia hi a ram chhungah Lal Sawla ram chhungah leng tawh lo. Vawiin ka unau duh tak te u, Lal Sawla ram chhung ram awma Thuthlung ti reng hian Lal Sawla pawi la sawi phak lo avangin i la him a nih kha. Thuthlung dik tak i pai a nih chuan ramhuai pawi hi i sawi khawp ang. Chuvang chuan vawiin ni ah hian i tah chuan Lal Davida chu a tlan bo ta. A nun hi khawngaihthlak a si. Hriat thih ni si a chanvo chhiat zia hi. Lalsawla ram chhungah tihhlum a tum a, pukah te, NZE pukah te a bih ruk pawn a um zel um zel a thah a tum tlat mai ni. Lal Davida nun a la duh ve si thih hlau si. Umm chutih chuan Lal Lalsawl hian min a ti hlum nge nge dawn tiin hmelma ram chhung Philistia rama an zuang lut hi in ngaihtuah ngai em? Kan dinhmun tur a sin. Chuvang chuan dam a duh sia. Hmelma ram chhung Filistia rama an zual lut a, an han hre rang cheih cheih khawp a. Hei hi hmanah Lal Saula'n a sang a sang, Lal Davida'n a sing a sing an tih pa kha a nih hi. Goliath tha that tu pa kha a nih hi. An chiang lutuk ringawt an man nghal chaih. Hriat thih mah ni se dinhmun hi a va han chhe chiang em, a va khawngaihthlak tak em. An lal a kisa hma an hruai. An aa der chil phuan an ti tla bang an ham vel. Lal Davida khawngaihthlak zia hi kan kawng hi rapthlak asin. Jonathana anga thuthlung tuipui si a ramhuai sum tuala a nuam chin zawng chen ve ringawt mai a thuthlung rawn tih hi thik thu chhe lo thei lo. Chuvangin he kawng ka zawh ve na ah hian thik thu chhe lo chi ni tawh lo. Hmuhsit tinreng, nuihsawh tinreng, tawrhna leh channa kan hmuh chinah phei chuan tam lutuk tawh. Ration kan chang, ni zainhlawh, health care scheme, job card aa tam lutuk. Chuvang chuan he kawng zawh ve hawt si lo a, Jonathana atanga thuthung rawn ti rawn au ve ringawt pa ram a kir leh zel. Lal Davida thuthung te chu Jonathana khan Lal Saula fapa khan a hmu chiang lutuk alawm. A hmu chiang lutuk alawm, a ṭah pui kuang kuang alawm. Nimahsela Lal Davida kalkawng chu tawrhna leh channa hmuhsih endawngna khua pawh a chang ve lo a, ramhnuai palai lengah tlan chhi a ni. Jonathan erawh chuan thuthlung ṭah pui siin a pa Lal Sumtuala zel ni kir ni. Chuvangin Korin lehkhathawnah khan enge nawh chi zuar leh chawmpui chu ang khat a ngaih a ti ni kha. Ang khat an nih chuan hremna pawh pakhat ni tih a chiang reng. Chuvang chuan Lalina a chawimawi duh mi lo lang tur hi chu a kawng hi kual ruih ruih lutuk a. Kan beidawng tep tlang chu nih thin hi. I beidawng lo ang u. Chuvang chuan chu Lal Davida ram tundina awm dawn chuan indona awm ngei ngei ang. Chuvang chuan milem chang ho tih boral an awm theihna tur leh ram huai te nen boralna turin indona lo thleng dawn a ni. Chuvang chuan Filistia nen an indo leh ta. Chutah zet chuan thuthlung tuipui Jonathana a pa Lal Saula nen Filistia ral do turin an chhuak dun ta. Enge an chan? Jonathana chu ramhuaina luhkhung kan hre ve kher lo. Lal Davida thutlunga tuipui nimahsela ral ramah hmel mathalin an thi dun reng mai. Vawiin ngun takin i ngaihtuah ang u. Huang chhungah a him tawk chin atanga Amen va tih te chu kan chak ve reng alawm. Mi min hmuhsit kher kawng va zawh hi kan duh bik hleinem. Mahse vawiin ni ah hian thupuanah te a Bible ah te vawi tam tak a sawi tawh a. Chu chu vawiin ni ah hian mi fing leh mi thiam te hnenah puang lova Mi mawlte hnen zawkah Lalpan a puan avangin lehkha ziak chhiar thiam lote hnenah pawh hun thute chhinchhiahna te a pek avangin vawiin ni ah hian kan hre mai a ni. Chuvang chuan vawiin ni hian chu Lal Davida ram tun din a nih dawn chuan indona hmangin kha ram huai ram kha thian fai hmasa phawt a, Juda leh Israel lal ni turin Lal Davida chu hruai haw ni ta a ni. Chuvangin he ramah pawh kan ram tlangau ten Chhiatna lo thleng dawn, chhiatna lo thleng dawn an ti. Indona lo thleng dawn te pawh ni ngei mai thei ni. Chuvangin he ram thianghlim rorelna dik leh tha Pathian lal ram din tur chuan a hmasa khen fai phawt a ngai. Chuvangin Pathianin a chawimawi duh mi a chu Lal Davida kha ni tlat mai ni. A chawimawi duh mi kalkawng kha enge tih kha i chhut mai ang u. Lal Saul a chawimawi duh lo, mahni ngaidana Lalpa tih lawm tum. He ram hian an ngaihdan chuan Pathian tih lawm an tum alawm, an bei nasa alawm, sum leh pai pawh biakin pawn ti ropui alawm. Nimahse Lalpa cheng tawh lo. A practical a ka chan ka hrilh ang che u. Biakin ah ka au pawp pawp tawh mai sia, thu hriltu ka ni ve sia. Mi pawn min lawm tawh lo, ramhuai ram tin. Mahni pianna chhul ramhuai ram han tih chu ka ti a. Ka dawi zep leh ta deuh a ni. Pathian hian eng eng emaw min pe ve a, Amosa bunga chang 19 te pawh kha min pe sang ni sawm khan thim a lo thleng dawn. He ramah hian eng a lo thleng tawh miah lo ang, thim hlir a ni ang tih kha khala khan min pe a, Sakei Savawm rul, Sakei mnf Savawm Congress rul hi ka la hre lo ka ti a. Chuvang chuan khati khan. Ka au pap pap hnuah khan ka huai viau emaw ka tih laiin e mahni pianna chhul ram huai han tih chu ka ti a, chuan Paul ka chhuak tawh in ka hria khalai khan tah chuan kel kang harhna kha lo thleng a, kan veng kohhranah pawh inkhawm bana upa ho in an haw san vek pawt lengkhawm hi an awm mup mup kohhran tin an nih kha kan kan nu leh ka fanu kan te ber an va inkhawm ve dar 11 ah pawn lo haw thei lo keimah in TV ka en kan nun mi rawn phone. Lo kal teh, kan fanu ngal rekah hian mantu a awm a, na ti a, a ṭe tur tur mai hei, mihlim ho in ramhuai hnawh chhuan tum a tuman an thei si lo lo tlan phei mai teh min ti. Ramhuai ka dawt chhuak thei tih ka hre lo kei. Nimahsela sitting room a TV ka en lai chu inchei hman lo chapal nen ka sitting room chuan zuang tho thiam. E, nang Setan ka fanu pawi khawih ngam a ni maw? Ka lo tlan phei dawn. I lo lawm a nih chuan ka rek nasa ngawt ang che tih hian kan au thum a ni. Chuan a tlanin ka tlan phei a, biakin kawng a chhuk chho se ka tlan thleng zo lo a kan nu mang ang min rawn phone nawn leh tur biakin kawtah ka intawk ta. Lo la mup mup mi hlim pakhat hian kan fanu chu a lu chungah lam tualah a mal chungah a lu nghatin a lo pawm a, ṭe tur tura mi hlim ho Paula kan awm laia heng ho hi van an kai lo chuan tuman kai bik lo ang tih tur tawng hriat loh Hallelujah Amen taksa chet nen nen a ti ho ngai reng ho khan an lo bial a, ramhuai nawh chuan tum Bible an keu phel awm an vel Isu ka hmangaih che ti rawh an tia ni ṭe rawk rawk a ti thei si lo. Chuvang chuan hmeichhe inkhawm luhna lamah hian ka va lut ta, chumi zanah ka pawl chhuah hnu hian thil ka tawng nasa khawp a nia i Pathian fapa hian ka lut tlat mai ni, power hian ka lut a ni, power hian ka lut phei khang khang mai a, kei. min hmuhsit tawh zirtirna dik lo mi extreme tia min puah kha an lut phei kha an la mup mup a, ka fanu bul chu ka va thleng a, khawi lai maw na tih ka ti a, tuman min chhang lo va, kan kun ta ngal rek ah hian tah hian helai maw na tih te kan dawm a, ka dap chhuah a malte thleng hi ka dap chiah hian mithi ang mai hian a leng awr a zawi der mai ni. Chuan a kawng chungah ka kar a, hnehna biakin chhunga kan puak ta niin lehkhawmna khan an rawn au tuar tuar kha tiang ang tawngtaina kha kan mamawh an ti a. Chuan an khaipa berin kei pawl chhuak tawhin Pu Elias-an kan inkhawm hi lectern-ah tawngtain min ṭin rawh se an ti a. Chuvang chuan chu ram huai ram a nihna chu ka au ngam dawn lo mai kha Lalpan rem a ti lo a, nihzia puang turin min duh avangin ka fanu kal tlang ngeiin a practical-in min dai tir a ni. Khang ho Hallelujah Amen enge taksa chetna I tawng hriat loh khang kha ramhuai hian a hlau tawh lo reng reng a, a chhan chu Lalpa duh lo zawng tih hi a lo awm a ni. Lalsawla pawh a ni tho alawm, Lala hnawl mai alawm. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Lalpan a chawimawi duh miah hi tunge ni tih kha kan hriat a ngai. He kawng hi a dik zia Lalpan min hruai nei ka hmu tam tawh mai ni. Chuvang chuan vawiin hian he lam ramah chuan Samsona ramah an ding vek tawh. Lalsawl ramah kan han ti kan belh leng e. Samsona pawh a sam, a power, a thil tih theihna chu nu chhul atangin thuruk a ni a, sam sei a neih kha a thil tih theihna a ni. Nimahsela khawvel mal chungah Delili mal chungah hmeltha sia zu hmu. Vawi tam tak a thlem thin, nimahsela a chakna a hrilh duh mai bik lo. A tawpah chuan a thlem a thlem avangin a chakna thuruk a sam meh tur a hrilh ta. Chu a sam meh tur a hrilh chiah chuan a sam a han mek a, mahse Samsona chuan a hma anga chak reng tura la inngai. He kan Zoram Denomination kan tih zawng zawng pawh hian tunah hian Pathianah chak reng tura inngaihna an la nei tlat mai ni. Nimahsela ralin a rawn bei dawn a chakna an nei lo zia hi an inhre dawn chauh a ni. Chuvang chuan Samsona chu a sam a meh kawlh tir phawt mai a chakna thuruk a hralh a, he Zoram hian kan chakna thuruk kan hralh nasa lutuk tawh. Tih thiang lo tih hi rapthlak tak a ni ringawt, ramhuai ram a ni tawh. Lei an thlak zuai zuai lawn ko a sei vel ru lawn meng ram a ni ngawt lo. Ramhuai smart deuh deuh Bible leh suit nen an thu fur tawh a ni zawk a. Thil dik tak a ni hei hi. Chuvang chuan vawiin ni ah hian la Samson-a pawn chu a chakna thuruk vawiin eng nge Esau-a kan dem viau a chawei i chawei khat ei a fo nihna hral kha kan dem viau maw? Vawiin ni ah hian hamthatna chi tinreng, chhinchhiahna chi tinreng, dawt thil mak tinreng mai mai ah maw kan hralh ve ang? Chu chu kan hralh a engmah ni lo, engmah ni lo, tunlai thil alawm kan ti zel a, chu chuan kan chakna thuruk chu Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim nen ka inzawmna rawn tihchhiat tak vek avangin chakna kan nei tawh lo. Samson-a chu a mitmu an kherh chhuah sak. A mitmu an kherh chhuah sak a engmah hmu thei tawh lo. A chakna thuruk a hral avangin he Zoram Pathian mite pawh hian An chakna thu ruk chu khawvelah an hralh tak avangin an thlarau mitmu kherh chhuah sakin awm a, engmah an hmu thei tawh lo. An hmu thei lo reng reng. Pathian ram thil pawi pawh an hmu thei tawh lo reng reng. Sakawlh chhinchhiahna lo lang tur Bible in a sawi pawh ka pa hi Synod upa a nia, a boral veleh khan i A library a a thupuan hrilhfiahna bu hi ka han chuh chat a, ka han la a. A tlang sirah hian a awl laiah hian pen tui sen a a ziah chu thupuan hi thil awm tawh lo, hun kal tawh, thil kal tawh thil a ni tih hi a lo ziak kang mai ni. Chu chuan ka sawi duh chu he denomination in zirtirna atang chuan thupuan chu thil awm tawh lo, hun kal tawh thil. Vawinia pawh kan pastor chhuan a teng te pawh Pu Chawngkhup te pawh kan chhuan nep chu nih tawh hi. Chuvang chuan Samson-a chu a mitmu kherh chhuah sa va engmah hmu thei tawh lo. Chak dawn emaw la intia Ral pakhat mah hneh thei tawh lo. He ram hian ral do tlak pakhat mah awm tawh lo. Thil dang pawh lo kal zel nga Modi an a rawn ti nga rawn ti a rawn ti nga tun laina tun laina tun laina vek. Niminah pawh Paula lut leh tura sawmna kan dawng a upa atangin. Upa upa pawh hei kan thlang tling ve thei lo. In nupa hian min uap a ngai. Ka nui za khawp mai ni. Ram hian hre lo a ni. Chuvang chuan Samsona chu a lu a kawlh ta. A harh chhuah chuan a thih chilh ve nual ta thung a. Nimahsela he ram hian thih chilh meuh tur chuan a tlai dawn Samson pawn tluk dawn lo. Chu chu ni. Hawinia hian kan mitmu kan thlarau tisa mit chu kan nei a. Thlarau mit min kher chhuah sak tawh avangin he ram hian engmah a hmu thei tawh lo. Chu chu ni mai. Ropuina leh sanna, ram thil ram thar tih vela han zin kual vel kha ropui ber leh eng emaw ah an ngai tawh tlat mai ni. Chuvang chuan vawiin Lalin tunge chawimawi duh chu le? Ka tawp thei tawng chu maw helai hian. Chuvang chuan Lalin a chawimawi a duh chu tunge? Lal Hesuaran a nupui hmelthat zia a chawikhawm an buatsaihna han sawn duh a, tawi zawng hlirin aw rei loh nan. Mahse Lalin a koh hunah kal duh tlat lo. Lal kohna chhang thei lo a mahni ngaihdan a inti hmeltha ve ringawt lai kha zel din tur a tam tawh ang. Lal kohna hmun apianga awm hi a pawimawh a ni. Chu chu ni. Chuvang chuan chu a kohna hmunah hnam thar ka din dawn, ram thar a ding dawn tih a Kal lova awi lova mahni a lal hrang rote kawl a sipa ang a lo hrawt ve tan chuan min thlak tu tur hi Lalpan a ngah lutuk tlat. Number tamah kan Pathian a buai lo tih a hriat tur. He ram chhan a si dai theu tur hian mihring a mamawh tam lo. Tunge nih a Gideon mi kha ral a do dawn pawn mi sing ni chuang an inpe a, lo leh kur tur chu kir tir leh rawh tia. Sing chuang an kir a, an la tam lutuk. Hei chu kan chak nen kan hneh in ti dang e, luiah hruai thla rawh, hruai thla, umm keimah ka thlir sak ang che, umm ṭhingṭhia tui hliap tih te, kut a hetia suak a mahni in pe te ka thlir hran sak ang che tia. Kut a hetia suak a tui suak a tia in tulh ho kha Lalpan a thlir hran sak a 300 chiah ni. Chingni chuang in pe ah 300 lek Lalpan a thlan sak. A mamawh tam lo. Chuvangin i lungngai lo ang u kan tlem ah hian. Pastor Chhawna pawn ramthar ruai kiltu te an tlem tawh zia thu te pawh sawi kha mawle. Chuvang chuan 300 lek mangin ral ka beihsak dawn chu ti. Chuvang chuan Gideon chuan bel ruakah meichher a dah. Bel ruak, bel ruak keng ula, in meichher a chhungah dah theuh ro. Ral an va beihnaah Gideon-a engtin nge tih pawh kha kan sawi thiam tawh mang lo a. Chu bel ruaka chu an han ti keh a, a chhunga meichher a la chu an rawn ti chhuak a, chu chuan ral an um a ni. Vawiinni-ah hian nang leh kei he bel ruak a ruah ngai. Chu bel ruakah chuan Thlarau Thianghlim meichher a rawn dang a, chumi hmang chuan ral kan do ang. Chakna ni loin thil tih theihna ka Thlarau zawkin la titu hian Gideon angin ral hmaah chu chu kan chhuk keh anga bel ruaka chu chu Thlarau Thianghlim che chhuak thei tur chuan vawiin ral kan bei dawn a ni. Chu chu ni. Chuvang chuan chu Lala Hesuara nupui chuan a han induh khanglang a. Estherin a thlak lawk mai ni. Chuan Estheri chuan hnam nihna ziak turin a pami Mordekaia chuan a ti tlat mai ni. Chuan Mordekaia chuan Estheri khawsak zia chu nitin zantin lalsum tualah a va thlir ru thin a ni. Lalin a chawimawi a duh chu tunge ni? Chutih lai chuan Mordekaia lalsum tualah Estheri nungchang leh chezia thlir tura a chet a chet lai chuan lal vengtu Bigthana leh Teresa in lal thah tum an phiar rik an phiar rukna thu kha a hre ru ta tlat mai ni. Chu veleh chuan Mordecai-a'n Estheri hrilh a, Estheri'n hetah lal lama a hrilh a. An han chhui chiang a, thu dik ngei lo nia lal vengtu pahnih chu an khai hlum ta daih mai ni. Chuan. Mordekaia thil tih that Lal nunna a humhim dana chu Lal chanchin ziakna buah ziak a ni, record a ni. Ka unau duh tak te u, Lal nunna humhim chu Lal chanchin ziakna buah an record a nih chu. Nimahsela Mordekaia hun laiah Lal nunna chhanhim avangin enge tuikhaw khaiin an hre lo. Nimahsela kan Pathian chuan hun biruat a nei a, hun te rah thin kan Pathian a che dawn tlat a ni. Chutih lai mek chuan Hamana, Hamana hi chu tunlai denomination hi ni, Hamana chuan ah tun lo haw lo la politics hi ngai lo ula, zpm an din hian, Ka thinlungah hian Haman a awm tih hi a awm tlat mai a, i an an block president hi ka hrilh nghe nghe a ni. Nangmahni zingah hian Haman a awm ka ti a, a Haman a pawh kha ka zu hre deuh reuh tlat mai ni. Chuvang chuan chu Haman a chu lal tilawm a ni tlat mai ni. Tangka 70,000 pek a tiam a. Chutiang chuan lal a ti lawm a, lalin a sawi mawi a, promotion tir bawk a ni tih kan hria. Chutih lai chuan mi zawng zawngin chibai an buk luih luih mai ni chu Haman chu ropui na ngang mai. Nimahsela khalai lal kulh pawna pachhe tak Sai puan nena lo let ve mai mai khan Juda pachal khan kha Zentel pa kha chibai a buk duh lo. Kan pui em keini chu leh leh van lal ber neitu kan ni. He Zentel milim Dura phaizawla mi chibai buk ve mai mai tur kan ni lo. Mei a la let saria sa pawh min paih se. He mei a laka ta hi min chhan chhuak thei asin. A va ropui tak em vawiin ni hen. Lalina chawimawi duh mi a Mordecai an chibai a buk duh lo. Mi zawng zawngin a chibai an buk laia kha Juda pachal a buk duh lo kha Haman an la vawr tawk ta a ni. Vawiin ah hian he Paul denomination an chibai buk lui lui piah lamah hian keini mi tlem te chibai buk duh lo hian Modiana khi ti sa a ni ang ka ring thin a. Chuvang chuan helai ram chhengchhe deuh a he an ram thlan lo ding chhuak tur hi eng tir ko pa hian min hnungah hian a hlau ngawih ngawih a ni. Chuvang chuan chu Mordecai a ringawt chu tih hlum a duh tawh lo va, tu hnam nge an nih, enge an hnam a chhui chhuak ta, an chhui chhuak ta vek mai a, Mordecai a chauh tih hlum a duh ta lo. A hnampuite zawng zawng tih boral tum lal hnenah a hek ta. I ram chhungah hian Hnam mak tak mai, in la hrang tlat mai, lal thu pek pawh awih chuang lo mahni tih dana awm hrang tlat mai rawm a, hei hi khap daih vak lo chuan i ram tan a pawi dawn e ti. Vawiin ni ah hian kan nih duh hmel ka ti. Lal thu pek pawh awih chuang lo mahni a lal hrang hrawt ve tlat. Nimin phei khan chuan ka nui ka nui ka han kal khawm kha. Kan lal piang piang hlawm si a, kai hruaitu kan awm tawh bawk si lo a, a huai huai hian ding hi ni tawh mai si ka ti a, tunah hian lal hlir kal khawm kha kan ni tawh a, kan lal lutuk hi kan hmang thiam lo lek lek a tih pawh kan hlau deuh thin a nia. Chuvang chuan Hamana chuan Mordecai leh chipuite zawng zawng tih boralna thu pek Lal zungbun nem ngatin an chhuah ta rup mai a le. Ram tin leh mual tinah an rum ta chuah chuah mai a ni. Kan hma bak a ni. Kan rum dawn chauh a ni. Chuvang chuan engtin nge lo herh chhuah ang? Chu Lal thu pek nang leh kei khawvel milim chibai buk ve duh lo tute min tih boralna tur hian hun harsa leh hun khirh a lo thleng dawn chauh a ni. Nimahselangin Hamana inti thei taka a vir zak zak lai chuan lal muhil thei ta lo tlat mai. Israel fate an thi dawn tak ngial tawh tihah chuan lal muhil thei lo a tei tei ta mai. Lal chanchin siamna bu khan la teu ti ta tlat mai. An keva Mordecai-a'n lal nunna humhim dan a keu chhuak ta tlat mai ni. A ropui dawn mang e aw ti rawh u. Chuvang chuan a a chawp chilh tak meuh meuh ah khan keu chhuak a, e. He pa hian lal nunna humhimna avang hian eng ang chawimawina nge pek a nih tawh? Eng chawimawina mah pek a ni lo. A ni leh, Sulai lal kawt ami saw tunge ti Hamana han ko lut teh u. Ko lut. Hamana lah chu lal ti lawm thin ni sia lalin lalin a chawimawi duh hi engtin nge ti la thai ti tih amah lo chu chawimawi tur an awm a ring lo. E, he ramah hian chawimawina beisei lal lukhum khum tura inngai lal ti lawm mahni ngaihdana lal ti lawm thin a hnam thlan te tina tlat si hi a letling a but tui khawr ber an ti mi kha upa tawngin a la thleng dawn a ni. Chuvang chuan Aw le, chuti nih chuan saw kut pawn mi sa tung e, Mordekaia, aw, saw saw, Hamana khan amah chawimawina tur a ngaih vangin lal sakawr chungah lal puan phai lal kawr hak tir ila, kawtthlerah kai lal a chawimawi duh chu ti hian ti ni rawh se, a ti a. Aw, chutiang tak chuan saw saw ka ti rawh ti ta mai a ni. Chuvang chuan ka unau duh tak deuh u. Hamana hi vir sik mah se langin lalin a thisena a tlan te, a hnam thlan, a mit naute anga a vawn a te hi a hun takah chuan kan van Pathian khi kan tel lo a tlei lo, lungngai a mang ang khi a che dawn alawm. Chu lal nunna kan lo humhim ve na tih leh tih loh tur kan lo tih ve thin zawng zawng te in record in a awm a, a hun takah a keu hawng dawn alawm kan Pathian in. Chuvang chuan chutih hunah chuan thi tura an tih tawh te chhanchhuahna tur order ang kan sel leh ta a, kan sel satliah mai a ni lo va, an mahni khan an lo bei let anga an lo that chimit zawk tur lo ni tawh nih chu. Pui tak a ni. Vawiin hian. Chuvang chuan he kawng kan zawh turah hian chuan chu chhan chuan a chang tur chuan Daniel te thian za ho ang khan an training laia lal chawtui hmel leh wine tha mi a i tih bawlhhlawh an duh lo tlat ang khan kan kawng hi thianghlim chu ngai ta. Chuvang chuan an kawng kha kal zel a, Dura Phaizawla rangkachek milim chibai an buk duh loh ah pawh khan vawiin ni ah hian Lalpan kha an lo insem thianghlim tawhna atang khan a hre reng a, Shadrach, Meshach, Abednego meipuiah an paih ta. Milim chibai buk duh lo te paihna tur kha mei alh sa pawh that tawk tawh teh reng nen an va duh thawh teh reng em, a let ser in ti sa ro ti ni. Nang leh kei hi ration card min nei tir mai khan la duh tawk lo va, a dang a dang a dang a dang thum char char dawn, a let sarin an ti sa vut vut dawn. Chu lai tak chu ni mi tam tak kir lehna tur chu let sarin an ti sa ro tih lai thawmah hian tam tak an tlawm dawn ni. Nimahsela Shadrach, Meshach, Abednego ten He meipui ata hi min chhan chhuak thei sin, min chhan chhuak lo pawh ni se i mi lim chibai kan buk lo ti. Chu chu ngai. Chuvang chuan an han phuar hlawm ta mawlh mawlh a. Hemi Bible ka chhiar ve tan tirh hian chuan kan Pathian hi chiamuang hi kan ti rem rem khawp a, an phuar hlawm tawh sia. Aw an paih lut dawn lawm. Mahse an han paih lut ta. Vawiinniah hian khawvel milim chibai buk duh lo te paih luh hi thihna a ni lo, paih lut te thih, a paih lut tu te thihna a ni. A paih lut tu ten thi hlauh a, a paih luh a te chu pathum a paih lut a pali an lo ni tawh. Chu chu ni pawimawh chu ni vawiinniah hian an sawi tawh. Khawvelah chanchin tha puang tura He Pathian Lalram chanchin tha hi hriat tir tura buatsaih leh serh hran te kan ni. Lal chu tung bawng hnuk tura buatsaih te kan ni kan ti ti rawh u. Chumi tur chuan vawiin hian amah phatsantu leh a hming tichhetu he Zorama a hnam thlan tin ngei mi huaisen hmang hian Lalpa in chawimawi let duh tlat mai ni. Chuvang chuan Shadrach, Meshach, Abednego mi huaisen ten Meipuia leh sarih chhung an luhna kha va hlu teh reng em? Nebuchadnezzar-a pawh a mang ang ta. Mak a ti, Pathum kan pai lut an lawm ni pali lo chhuak teh u a ti. An chhuak a, a awiawm lo a nia, science thiamna atang pawn. Samzai pakhat pawh kang kir lo leh sarih a sa a, meikhu rim pawh nam lo, an kawrfual pakhat pawh kang lo, thil theih loh vek. Tak chuan kan Pathian hian enga tinge mite tawrh a phal kan tih chuan Khawvela amah ring lotu leh awih lotu Pathian dang dim ve theitute nen a chung nun zia saw duh a ni. Chuvang chuan nang leh kei hi kan tawrh a phal phawt. Mahse min ti hlum dawn lo. Chu chu kan hriat a ngai. Chuvang chuan a tuar ngamtu ten lo chhuak a, samzai pakhat pawh kang kir lo. Mahni a rangkachak milim lian din theitu sakawlh din theitu pa a khan ropui a ti lutuk a, Pathian sawi mawi ta. Hetiang ang Pathian mei a la leh sarih ta, chhanchhuak thei Pathian hi khawvelah pakhat mah an awm lo ti ta mai ni. Chuvangin he mite Pathian sawi che leh leh chu Chu hun chu lawm kan hna. Chumi hmanrua ni tur chuan nang leh kei min buatsaih tum alawm. Engah nge in zam mai mai? Thing bul lung bul khel tur pawn in buatsaih ang u. Chuvang chuan nang leh kei kal tlang hian Lalpan a hmanrua min hmang a, chumi kal tlang vek chuan in chawimawi a duh alawm. Chuvang chuan nin leh lo tih chhiat nen mahni pawh sahsawm nen an ti bik tawh mai nia. Chu chu ni. Kan nghah Zion khawpui thar lo thleng tura chu umm ropui khawp mai tiraw u a a bak chu sawi tawh lo ang i nakinah Lalpan rem a tih leh kan la sawi ang a i tunah hian i Peniel piah a kan kalna tur hi nang leh kei chinah pawh hmangaihna te inremna te an sawina kha a ni tlat a ni, kan la thleng lo a ni. Chuvang chuan engtik nge Lalpan min thlen tir hlawm ang tih te kha vawiin ni ta se langin chuvang vawiin ni in thlahrung takin i zak der tak chungin ka rawn ding ve ni a, tikhan ka sawi ve a, i in ding lo turah pawh ka ngai a, Lalpan tul tih zan zelin kan tiang a, eng pawh ni se vawiin a hnam thlan atia koh chhuah kan ni a, Bible in Lalpa ṭih chu finna a ni a ti a, Lalpa kan ṭih hian finna min pe em? Ramhuai ten an hla vem tih te hi. Vawinia kan hriat a ngai a, mahni rinna kan awm em tih te pawh kan inhriah fo a ngai a ni. Chuvangin he kawng hi chu i a rapthlak a, thunun min thunun zawt zawt mai nia thu awi loh chuan chuvang chuan kei pawh Saiha ka va awm te kha Setana hian min zuam tlat mai a, ka bedroom ah pawh zing dar thumah hian ka han inbei Nge nge tawh a ni a, i chung te te pawh chu ngaihnawm tak tak ka nei ve. Engpawh ni se vawiin ni atan chuan kha kha kan duh tawk ang a, tawngtaina kan hmang teh ang. Hallelujah, ka Pa Thianghlim leh ropui, i hnam chatuan ata i buatsaih te, ni hnuhnunga i tundin leh tur te i thutiam vawi tam tak i Bible Thianghlimah kan hmu a. Chu chu he khawvel mihring ten an hmuh loh laiin eng tirhkoh pa hian chuan a hre kar mai a. A lo pian tan tirh atang rengin Nausen Lal Isua Krista pawh Lal Herodan a um a. Tihlum tumin Lalpa mahni thut hmun pawh rem rem hman lovin a tlan chhe chawn chawn mai a ni. Chuvangin tuna nau thar lo piang mek pawh hi eng tirhkoh pa hian Bible hmang tho maiin a ambush a tam tak chu kawng lakah Isua aia ngaih pawimawh zawk neiin i Bible hmang tho siin a ambush a, a ti boral mek a ni. Lalpa vawiin nia helaia lo kal khawm te hi chu pakhat mah boral tawh lova, chu Jerusalem thar chu i hruai thlen turin i Thlarau Thianghlim hmingin vawiin nia hriak kan thih a ni. Lalpa vawiin niah hian i nena kan rawn sawi tawh angin Philadelphia kohhran hnena i sawi tawh ang khan Davida chahbi nei a, tuma khar loh tur a hawng a, tuma hawn loh tur a khar a khan i hmah kawngkhar ka hawng e a ti. Ka unau duh tak te u vawiin ni ah hian nang leh kei chakna tlem te chauh kan nei chung hian Lalin a chawimawi duah chu kan ni tlat tih i hria ang u. Lalin tuma khar theih loh tur leh tuma hawn theih loh turin i tan leh ka tan kan hmaah kawngka min hawn sak a ni. Chutiang atangna tlem te chauh kan neih avanga a ding pawh kan phat lo a, thu kan pawm avangin khawvel pumpui fiahna lo thleng mek ah pawh Lalpan a mite humhim min tiam ang a min humhim mek a ni. Lalpa i hming chu fakin awm rawh se. Lalpa chutianga i humhim. Chakna tlemte cho nei a, i hming pawh phat lo a i thu pawm tlat tu te chu i biak inah banah hman i tum a ni. Chuta ta chuan chhuak tawh lo vang. Anmahni ah hming thar van atanga lo chhuk tur Jerusalem thar hming ka ziak ang i tih kha. Lalpa vawiin chu hming thar min ziah sak tur chu nghak chhuak thei turin tawrhna leh harsatna in min hmuahna karah hian i hming faka zai zel thei tur leh hnehna puang zel thei turin helai lo kal zawng zawng te leh tlang hrang hrang kan unau Khuahar taka awm te, i thlarau thianghlim awmpuina kaihhruaina, malsawm sakna leh venhimna rawn dilpui bawk a ni e. Ropuina leh chawimawina i ta a ni sela, heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm thusawi chung kan rawn dil a che. Awle, khati khan hei fatu lam atangin ruai buatsaih peih tawh thu nia. Khatianga thu ropui khati chung pawh dam lo leh har lo tan chuan an bulah pawh ziletin pawh hal ila an hre chuang lo hle. An rawn dawn lutuk. A tawngtai pawh kan mittuai hnam sawk sawk mai. Awle, a van ropui em? Mi sang tam tak te tawn phah lo hriat phah lo a ni. Ka ngaihthlak tawh hian a ropui ber zing ami ni hian ka hria a ni. Aw, chuvang chuan kha kha kan chang a, a Sumiawn anga hmuh a lawm apiang mi van nei ber an ni a, a in lawm lo nei chuan mi van duai ber in ni mai. Chuvang chuan i a ropui ni. Cheng tam takin lei dawn ila ka lam hawi ve khawp ang nei lo chung pawhin. Awle, a kan fatute a inpeih tawh a, chuvang chuan kha kha Kan hun eng emaw ah chuan hmang chho ta ila, eng pawh ni se Lalpan rem a tih chuan zanin lam hi kan hun rawn tawh hun hnunung thlarau a ka inpawl khawmna lenkhawmna hun tawp chu ni dawn ta hle mai a. Chuvang chuan ruai ṭheh zawh lamah khan kei thusawi ka ding dawn lo a ni hei, eng emaw vel report ang kha fatu ho lam atang signal kan dawng tawh a, chuvang chuan He hun duhawm leh hun hlawh luh tak hi zaninah pawhin am tangin hmang teh u. Heti chung pawh van lal reng ro pial ral lung lu ka chhar ta ti ve tho si a, tuikuk a tangkawng man lawm pawh tluk lo khawp a, a van lal reng ro pial ral lung lu chhar ve se chhar lo ang mai a, in an awm hmak thei te, in an haw hmak thei te chu tuikuk tangkawng lawm pawhin tluk lo ni. A chuvang chuan. Helai lam dawn a van lal reng lo pial ral lung lu ka chhar ta khan han tia in chhar tak tak a mi a han ti mai awl a ni. Chiat chiat a kan hun leh kan haw hun tur pawh ti danglam chuang buai awm miah lo mai a, chaw ei kham te kan han hang haw nalh thei mai te hi chu a van lal reng lo pial ral lung lu an la chhar chiah lo deuh a niang tih mai hi awl dawn a ni. Chhar tawh tak tak chu kan buai nak mai a ni tiang kha i buai ve nak em? A, i motor man tur pawh man hman lo khawpin kei ni ka lem. Ramlun Sport Complex atang pawn kei kan haw kuit parh mai a. Thu lam Tanhri lampang atang pawn hmanlai te pawn kei kan haw kuit chho parh parh mai ni kha. Tuna kan he black top tam tak te hi tunma boulder nena kan zawh mam chho vek a nih hlawm kha. Chuvang chuan hun tha he kan nei a, am takin i hmang ang u. Khang zawng zawng kha hmangaihna luang liam khatianga hmangaihna an ka thlung kha. Ka ngai kha kham lo a ni. Chuvang chuan i amah chawpa ei zawh vek Ale, a ropui hle a ni. Chuvang chuan khatiang kha a ropui ka ti lutuk a, ka thinlung hi a tui a, amah hi ka tla mai ang tih te pawh ka hlau a ni. Ale, a ropui em mai a, a tumah hi insum lo ila, thlarau ah. Philadelphia unau inhmangaihna kohhran hi a piang mek a ni. Lei lama signboard leh pawl hming leh chairman leh hruaitu bil awmna ram ni ve si lovin in pakhat tumna ram Lalpa min hriat dar sak a, in pakhat lo thei lovin thlarauin min pun khawm mek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan hetah a dawm hmasa nih kha hriat chuang lo ta ila, kha te kha a ni hla khat chu ka ho ve a, a chuan nunau chhang che u. Chaw ei thei a, vawi khatah khan va intlar kuih parh thei dawn chuang lo va. A thusawi zawng zawng atang khan aw khawngaihtu Pathianin kan thinlung chhungah hian thlarau min pek lawmna hi khawvel finin a zo lo kan tel a, a rem tak leh Lalpan rem a tih leh kan sak zawh pahin kan intlar chhuak phei tawh mai dawn e. A tul leh kha lamah chuan zangkhai takin e chuan tuna hi chaw dawh thei nghal vek a ni. Chhangchhe nunau leh ema enge zunthum nei Rilṭam haw deuh tanah a dawh nghal vek thei a tumah in thlahrung lo ang u. Tichuan, Ka ka, khawngaih zawk te hi lo kal bo leh ta. Aw, hei, chaw ei theih. Aw ei thei nghal. Zunthlum nei pawn a dawh thei nih chu. Aw a dawh thei vek zunthlum nei tan pawn a dawh thei. Aw aw a zunthlum lo hrim hrim a ril ṭah pawh hrim hrim pawn a dawh thei. Aw khawngaihtu Pathian in tih kha hniam lutuk lo sang over si lo in aw a lai hawm tak hian a aw.